Za hnena Lal Isua hnen ata thlamuanna tharin lo thleng leh rawh se. Nangni ho hi ka ran tlatna hmun a beram te in ni a, kei hi in Pathian ka ni, titu Lalpa chuan a thu takin chhungkhat cheu rawh se. In hnenah Thlarau Thianghlim lo zalen rawh se. Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum sangkhat ang a ni a. Kum sangkhat pawh ni khat ang a ti a, Petera chuan chu hun chu mihring tana ruat a ni a. Lalpa ah chuan hun, time, a awm ve lo a, calendar a nei ve lo. Mahse mihring tan a ni a, nitin hian Nikin ni hi mitinin kan hnaih nimin ai khan vawiin ah hian ni khatin kan hnaih leh a, vawiin ai naktukah kan hnaih leh dawn. Lali chuan, Lei leh van a boral anga ka thu erawh chu a awm reng ang a ti a. Lei leh van he kan chenna lei lung leh khi van tak tak chu a nih chuan engtikah nge a boral ang tih lamah khan lo buai suh. Vawiina sual thuzir te chuan kan fiah ngawt ang. He kan taksa siam dan kan zir a, lei a siam, hlum a siam a ni. Chu chu la boral dawn. Chu lei chu a la boral dawn a ni. Chu chu nitinin a boral hun hi kan hnaih deuh deuh a. Chuvangin Tu mah nun nei lova kan awm Lalpan a duh loh avang hian a zah ngaihna in a la insum a, mi tu mah boral duh loin vawiinah khawvel mite lamah hian zah ngaiin a dawh theihna in min la nghak ngar ngar zawk a ni. Lalpa ropui rawh se. Pathian thu kan chhiar ange. Hei ka hun hi sana te ka dah ve a, Psalm number 27 na chang li, Psalm number 27 na chang li, Lalpa hnenah thil pakhat ka dil a, chu mawlh chu ka zawng ang, Lalpa mawizia hmu tur leh a biak ina thu zawt turin ka dam chhung zawnga Lalpa ina ka awm reng theihna tur chu Lalpa mawizia hmu tur leh a biak ina thu zawt turin ka dam chhung zawnga Lalpa ina ka awm theihna tur chu thu kan chhiar Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Le chuvangin hei ka hnung a rawn ding leh tur Pu Chungbika leh Pu Biaksanga te hian zai ve hian tum hmel si lo va, ti hianin an lungawi tawk em em a. Vawiinah kan thu zirna ah Pu Hrila hi a din chuan a zai angem aw in ti leh deuh thup awm si a ka tia, an tawng miah lo va ni e an tih ni hian ka hria a, chuvang chuan Lalpa ropuina nitinin tih hla ka rawn sa dawn. Nitinin. Nikin ni hi a hnai zel thin nitinin, nitinin nikin ni hi a hnai zel thin. Hun kal ta leh hun kal mek lo kal tura kan Pathian hrilh lawk thleng dik nitinin. Engchen nge i muan zel dawn le? Ngaihven rawh i that lai ni hian muang lova pan a hun ta e, nitinin nikin ni a hnai zel sia. Lalpa ngai chuan kum sang khat pawh nitin ni khat ang mai a ni. Nitin ni tin ni khat zau pawh nitin a nikin ni ti hnai tu a ni. Nikin ni hi a hnai zel thin nitinin, nitinin nikin ni hi a hnai zel thin. Hun kal ta leh hun kal mek lo kal tura kan Pathian hrilh lawk a thleng dik ni tinin. Mi zawng zawng lo sim duh vangin nitin eng lai pawn a hnai reng. Kan chungah sa a ngai zawk thin nitin a mitin te lo sim duh vangin. Eng chen nge i muan zel dawn le? Ngaihven rawh i that lai ni hian muang lova pan a hun ta e, nitinin nikin ni a hnai zel sia. Nikin ni hi a hnai zel thin nitinin, nitinin nikin ni hi a hnai zel thin. Hun kal ta leh hun kal mek lo kal tura Kan Pathian hrilh lawk a thleng dik mi tin ni. Nikin ni hi a hnai zel thin ni tin ni. Ni tinin nikin ni hi a hnai zel thin. Hun kal ta leh hun kal mek lo kal tura kan Pathian hrilh lawk a thleng dik ni tin ni. Lalpan mal min sawm sak rawh se. Tha Johana bungruk chang 67. Churi chuan Isuan 12 te hnenah chuan nangni pawhin kalbo in duh ve em a ti a. Tin, Simon Peteran a hnenah, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm. Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm. Hei hi ropui ka ti thin. Mathai bungruk changkuaah chuan, Lalisua zirtirte khan tawngtai dan an hotupa Isua hnenah min zirtir rawh tiin an an ngen a. Isua chuan, In tawngtai chuan heti hian in ti tur a ni, Kan Pa, Van a mi. I ram lo thleng rawh se. I duh zawng vana an tih angin lei a min ti rawh se. Kal zel a tiang khan in ti tur a ni, a ti a. Kan Pa van a mi i hming zahawm rawh se. I ram lo thleng rawh se. I duhzawng vana an tih angin lei a min ti rawh se. Hei hi a awmzia kan hria em? Pathian duhzawng chu enge? Vana kan Pathian duhzawng titu vana mite chu tute nge? Vawiinah kan zir a ni. Pathianin a siam ve tho, van mipui tam tak chhiar sen loh ho chu van tirhkoh ho an ni a. Chu chuan a chhun a zanin a thianghlim e, thianghlim e, a ropui nei lei leh van a khat e tiin chhun zan chawl lovin Lalpa hi chibai bukin an fak a an chawi mawi thin a ni. Chutianga van mipuiin Lalpa an chawi mawi ang khian lei a min ti ve rawh se, a ti. A mak khawp mai Isua zirtir dan hi. Nimahse chutianga lei a miten van a mi tih anga Lalpa kan Pathian an fak ve theihna tur chuan a hmaah khan pawimawh hmasa a awm enge tih chuan i ram lo thleng rawh se tih. I ram lo thleng rawh se, van a min an ti angin lei a min ti rawh se. Chuvangin zaninah pawh unaute u, Lalpa ram chu ange? Khawiah nge Lalpa ram chu a thlen an dawn? Pathian ram chu enge? A thutak nunna thlarau thu hi ni a. Chu ngei chu vawiinah hian a thlenna chhung apiang te hian vana min an tih angin Lalpa hi fakin kan chawi mawi mai a lo ni thin a ni. Hallelujah! Kan Pathian fakin awm rawh se. Chuvangin hei hi van nun leia kan lo tem lawk a ni tlat a ni. Vawiinah khan ka sawi a, heti khawpa chhandamna hlu Kan Pathian khawngaihna leh zahngaihna a thatna ropui tak mai hi kan la fak thei lo cheu thin te hi kei a chang chuan ka thlarau thik thu chhiat zual chan chuan mak ka ti thin a. Vawiina kan thu zir ho hnenah, vawiina kan thu zir ho hnenah zaninah Lalpa fakin kan zai anga i hlim loh vaih, lawm taka i zai loh vaih te kan inti a maw? Mak em em chu maw? In vengah te an awm ve em? Ka hre lo a, kan veng an awm ka tihna a ni lo nia aw. I Pathian fak tha mumal peih der si lo, tawngtai ho nikhua ah engemaw inmukhawm nikhua testimony sawi tur hre thei ber. Khat liam thei ber. Lalpa fak leh chawi mawina kawnga ti tau ta maw ni tih tur anga nungchang awm leh tlat fo si te. Heng hi amang an thlak ka ti thin a. Nimahsela chhuatpui rem mam laiah ti hlan play chiah chu e khai an phur nasa a ni. Chhuatpui rem mam lai eng dang ka ngai lo ange engtinge kha kan sa leh mai dawn ami mawle an by heart lo chu le. Aw. Testimony tui taka sawi tur tam tak hian Lalpa fak a ban phar thei miah si lo. Chhuatpui rem mam laiah tia a ban tawp tawp a phar leh si hi enge in enfiah kan ngai. Lalpa ram, he khawvel hring nun thinlunga thlenna piang te chuan Pathian hi vana min an fak angin an fakin an chawi mawi thin a ni. Hallelujah! Nakinah ban hla an sa leh dawn, tunah pawh hian tih leh mai ka van chak em? Aw Lalpa chungnung ber kan fak hle a che. Pathian nung leng kim ti thei ni han ti. A ropui a ni. Ka rilru lo chauh hunin a man min awmpui thin. Ka hreawm lain a man a ang chhungah min pawm thin tih te hi tum deuh sak chi ni lo. Kan thupui Johana Bungsawm pakhat chang 40 i rin chuan Pathian ropui zia i hmu ang. A pawimawh khawp mai hei hi. Lali chuan thawhlehna thu a sawi a, an buai ta nuaih mai. An hrethiam lo. An buai nuaih mai a. Tichuan zirtirte zingah zirtir tih khan 12 ni lo maw a thu ngaithla ho. Khang ho zingah khan inrem lohna a awm ta. A tawpah chuan Lali chuan an rilru a chia an buai tih a hria. An kal bo pheuh pheuh an kal pheuh pheuh a, an tlem ta viau a niang ka ring. Isuan a zirtir 12 bik te kha zawt ta a, Nangni teh kal bo in duh ve em? A ti ta a ni. Nangni pawh kal bo in duh ve em? Nichina kan chhiar kha. A dang zawng chuan ka ho mai, engmah sawi tur an hre lo va. Simon Petera rawn tawng chhuak a. A thu hi a mawi ka ti. Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuan a nunna thui nei lo. Zaninah Lalpa hnen lo a kalna tur nei hi kan tam lutuk ang tih hi ka hlau mang e aw. Nangni te kal bo in duh ve em? Awmzia chuan kal bo kha phalsak a ni. A dan a tum miah lo. Chu chuan enge min zirtir a? Vawiinah pawh hian Lalpa kohna chang tawh si hian a duh lo theih. tih hi ka sawi duh a ni. Thlarau Thianghlim sawmna hi hnawl theih. Kan zai laia mi la mi hmuai lo in ru ve kha Lalpa a nih kha lo hre tawh rawh. Mi chuan lam thiam a kei chu ka thiam ve lo ti mai mai kha in bum tir tawh suh. Ban phar hi chak chuan phar mai rawh. Chu chu hnehna channa a ni zel a ni. Hallelujah! I ra chin apiang i ram a ni ang tih hi i din ngawr ngawr chuan eng ram mai thleng lo vang. Lalpa, tu hnenah nge kan kal chuan ang le? Nangin nunna thu i neih chatuan a nunna thu i nei alawm. Petera hian a beisei tlat a, a ring tlat a, a thlahlel tlat a, Isua hi a en tlat a ni. Hei hi a pawimawh. Ka sawi leh dawn vawiin a kan zirlai mi pakhat. Covid lai vel atanga inṭanin a inkhawm theih lo a, in person in engmah a ti theih lo a, Zoom atangin kan inkhawm thin, tawngtai te kan nei thin. Keini Kohhranah phei chuan Maryland ah tun thleng hian kan la ching chhunzawm ta. I in person ai khan a lo awl a, in person chuan veng hla deuh, Maryland phei chu kan inhlat a maw, mel 45, mel 50 te kan ni a, khata tawngtai tur an kal vang vang chuan hnathawh banah phei chuan e thlarau a ful hi harasin hna ah kan lo chau zawi hnap tawh a maw, chumi hnuah chaw pawh ei mumal hman lo mel 50 velah tawngtai tur a han kal leh chu maw, mut a lo chhuak tawh bawk a, chutah sharing mumal awm lo. Thupui mumal awm lo a rei tawk an han share a, inkhawm tha pei mang si lo a rawn tel ve chuan a sawi tur hre ber a rawn tan phei chuan thlarau hi ti da deuh vek zel mai a ni. Chuvangin Zoom ah hi chuan kan tha thei phian. Nimahse mak ka ti ka hriat thiam theih loh chu Vawiin a zir ho kha tumah hrilh suh u ka te thu an awih hmel dawh an hrilh awm si lo cheu a, an hriat miah loin keimah kan hrilh ruang cheu. Chu chu enge tih chuan e, i thenawm te kha leh kohhran dang phei chu hrilh ve miah su aw, an lo hre ve palh ang e, zanin a lo kal chauh hian i chang bik ang u. Chuti lo te a kal leh kal lo ka in ang ka in an zel te chuan kal lo kal nih man kha a awm na. Enge tih chuan Zoom tawngtai hi darkar khat velah kan zo deuh tlangpui a chang chuan darkar khat leh chanve te. Mahni inchhung luma motor start a pawnah thui tak tak kal a, gas hek a ngai lo, motor mileage hek pawh a ngai lo, hun a kal nan ringawt kal lam leh haw lama hun sen hek pawh a ngai lo. Mahni thutna kha helam hawi a, kan thut kha helam hawi a inher kha ni mai a, a awl lutuk a maw? A then te phei chuan heti chung te hian an thu a, a then chu ti te hian an thu a, a awl em em mai ni Zoom a tawngtai chu. Ka sawi duh chu a hahthlak lo. Mahse chuti chung chuan engati nge thiannu thianpa i va tel ngai ta lo ven tel a ei e, hun hi ka nei thlawt lo, ka hman ngang lo a tih ngaihna a awm lo an tia. Mahni inchhunga darkar khat lek zoom a tawngtai zoom luh lah chuan har loh dan zia chu vawi khat phone khatia hmeh kha a ni mai, a awl lutuk. Chuta pawh chumi vawi khat hmet a lut ve mai tur pawh chuan darkar khat lek seng tura hman thei thlawt lo khan Indiana ah Molom a ngai a ni. Zan hnih ten rawn riak thei nia. Ai! Hei hi ka hriat thiam theih lo thil a ni. Lalpa tan chuan darkar khat mah din chhungah hun an nei ngang lo va, North Carolina mo lawm turin ni thum an cham thei nia. Lal Isua kha chu ni hnih a cham, anni chu ni thum an cham. An rawn hawng a le, testimony sawi tur lah hi mo lawm haw e ti lo hian rawn hre hnem thei khawp a. An va mo lawmna speaker an lo hmang a mawni ti tur ang mai hian ang chi te hi awm thei a ni. Chuvangin vana mi tiang a lei a mi ti tur chuan Pathian ram a thu tak hi i thinlung chhungah a thlen a ngai. Chuti lovin Lalpa fakin a chawimawi thei lo tih hi Isuan tawngtai dan min zirtirna ina a sawi tum a ni. I ram lo thleng rawh se tih kan thinlungah Lal Pathian Lal ram a thutak nunna ram a thlen a ngai. He khawvel din thar lam a sawi tum a ni lo. Kha kha chu duh hunah la din thar tho vang. Le i rin chuan Pathian ropui zia i hmu ang. Hei hi enge awmzia? Lal Davida chuan Psalm kan chhiarah khan, Pathian hnenah thil pakhat ka dil, chu mawlh chu ka zawng ang. Engmaw a dil? Lalpa mawizia hmu tur leh a biakinn a thu zawt turin ka dam chung zawnga Lalpa ina ka awm theih nan a ti. Lal Davida hian Pathian hi a thlahlel thinin a duh thinin a beisei thin mang e. Tiraw? A mak a nia. Pathian hian ka thinlung ang pumi a tih hi Bible ah tunge kan hria em? Kan hria em? Lal Davida. Davida chu ni le tunge? Uire pa. Ni Pathianin uire a lawm a mi? Ni lo ve. Inchhir a lam let leh kha ni a lawm ni. Hallelujah! Pathian ropui rawh se. Uire mai ni lo, tual that pa. Engvang nge a uire Betsabi pasal kha that mawle? A kut zal chuanin a rek hlum lo va, chemin a vit hlum lo va, mahse a hre palh ang tih a hlau a, nupui a lo mutpui kha a sipai ho dang ho te hnenah lehkha a thawn a, amah vek kha a thih a thihna tur lehkha a ken tir a, va kal a, indona he pa hi a hma tawngah lo kal tir ro, lo kap hlum vat rawh se tih duhna a ni. A hmatawng an dah a, thi hmasa Paula va tang nghe nghe. Chu chu Lal Davida thu pek a ni veiin ama thah a ni. Court danah chuan. Kha tualtha hmang uire mang pa kha Lalpa chuan ka thinlung ang pumi zu han tia a mak a si. Nimahse kha kha engvang nge Pathian lo chu beisei tur leh Pathian lo hi chu tlanchhiatna tur dang a hriat tlat lo vang a ni. Hallelujah! Sual tih zalen nan a ni lo va, sual hneawm theihna turin a ni. Pathian chawimawiin awm rawh se. Lalpnangni pawh tlanbo in duh ve em? Lalpa, khawiah nge kan tlan chuan ang le? Nangin chatuan a nunna i nei lawm. Engatinge hmun danga tlan tura min tih? A tihna ang a ni. Ka kal dawn chuang lo tihna ang a ni. Chutiang taka Pathian beisei tlat tuten Lalpa ropui zian hmu thin a ni. Hallelujah! Chuvangin kan thupuiah i rin chuan tih leh Pathian ropui zia i hmu ang tih hi zaninah hian a hran ve ve define ka duh. I rin chuan tih awmzia chu eng nge? Tawngkam danga kan hrilhfiah chuan i rin chuan tih awmzia chu i beisei tlat phawt chuan, amah chauh i belh tlat phawt chuan, amah lo tlanna tur dang hmun dang pe tera anga i hriat miah lo tlat phawt chuan tihna a ni. Hallelujah! A thupek i vawn tlat phawt chuan, a kawng i zawh tlat phawt chuan, englai pawh i hnaih reng tlat phawt chuan, i rin chuan ti hian khang zawng zawng kha kawk vek a ni. Chu lo pawh a lawm teuh. Pathian ropui zia i hmu ang. Lalpa ropuina chu eng e? Pathian ropui zia i hmu ang tiin equivalent a tlukpui chu eng nge kan tih chuan a rinawmna te, a thatna te, a hmangaihna te, a chakna te, a hausakna te, a zaidamna te, a ngaihsak bik nihna te, a venhim tlatna te i hmu zel ang tihna a ni. Hallelujah! Ka duh em em chu Israel fate thlaler an hruai lai khan Pathian khan a mi a thlan te kha a ṭan lutuk a, kawng lakah hnam dang miin rawn hmuh si an tum khan a mite ṭan luat tuk a, lal dang te, hnam dang te kha zu zil hau thin a mawle. Hallelujah! Vawiinah hian Lalpa hian maw amah beisei tlat a, amah en tlat tute hi ṭan thin a, a ṭan thin avangin tumah hmuh si a phal lo va. Hmuhsi tumtu apiang chu Lalpan a hmachhawn thin. Zaninah pawh hre rawh. Lalpa cho hi en tlat a, i belh tlat a, i beisei tlat a, i thlan tlat phawt chuan engtikah maw Lalpa hian a hawisan lo ang che. I hmelma laka a hum ang che. I tluk dawnin a kai tho zel ang che. Sam ziakah anni chu an tlu a, keini erawh chu kan tho va, kan ding mar ta zawk a, a ti. I lo bai bah pawhin kai tho tu thlarau thianghlimin a kai tho zel ang che. Hallelujah! Chu chu Lalpa thil mak, Lalpa ropuina chu a ni, i hmu zel ang a ti. Chu mai a la ni lo. Mak deuh mai. I thil la nei lo ah mai ni lo. I thil neih tawh sa te te ah khan Lalpa hmel i hmu thiam tawh ang a. Kan harsat fo thin na chu maw? Kan nei lo, kan buaipui hian ania kan mangan thin ni. Nei lo buaipui, nei it neih chak. Nei tawh sa lungawi thiam dan te hi Lalpa hmel hmu fiahna ah chauh hian a awm thin. Nikumah ka sawi tawh a, kei chu kan fianpui bungah pawh hian Lalpa hmel ka hmu thin a, vawiinah pawh ka sawi, kan pangpar huan a amah te lo to ah pawh khian Lalpa hmel ka hmu ka ti, ka daw lo, Lalpan a hria. Heng avang hian Lalpa ka fak a, ka chawi mawi a. Kan lawn te khi ka han mau dawn hian ka ka rawn ti duh dah cheu a ni lo ania in mawi leh zual nan a nia aw te ka ti nia. Engvang nge Lalpa vanga ka ta an ni ve a, a hlu hi ka ti a ka ngaisang a ka zah tlat a ni. Khanga khang avanga Lalpa kan fak thinna apiang hi Lalpa ropuina leh mawngawihna, a thiltih theihna lantirna lo ni zel a ni. Chuvang chuan i rin chuan Lalpa ropui zia i hmu zel ang. Heng lo hi ropuina dang hmu kan tum chuan Setana hi van atangin ṭek kawl phei anga rang lutuk hian a rawn tla thla thin. Kan hriat a ngai nia. Eden huanah khan Setana hi maw mak tak mai hian rawn kal sela chu Evi leh Adama kha a thlem teuh lo, an hlau ang. Hmel danglam kha an hmu ngai lo, an hlau dawn. Mahse eng hmangin nge rawn kal? Rul, rul chu eng nge? Nitin a chhun a zana an kiang vel a awm, rannung dang dang te nen an familiar lutuk. Rannung hmang khan a rawn kal tlat a ni. Chuvang chuan vawiinah i familiar lutuk hmang khan Setana a rawn che vat ang. Chumi laka hnena i chan zel theihna tur chuan i rin chuan Lalpa ropui zia i hmu zel ang. Kan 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 hrilhfiah tawh kha aw i rin chuan tih awmzia kha kha a awm teuh kha. Lalpa ropuina pawh a awm teuh kha. Chu chu tun ruaipui atang hian hawh u. Kan mimal nunah, kan chhungkuaah, kan nupa inkarah, kan fate nena ka inkarah, kohhrana kan thawhpuiah, kan khawtlangah i phur haw theuh ang u. Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se. Ka lawm e.